damdo in lo langin jaw meng chu anu mutur chuan jang je chuan a hruai ta nge ya pawna lo ngak thungin jaw meng chu ICU chunga chuan anu mutur chuan na lu zui angai em anu hne na chuan a har sat na te chu thlen le in chak tak le hoi sin taka ma chon du viau ma se a thei lo thu te ti tur ber po a sha to lo thu te soin a cha khum le zoi zoya tu ma omlo na hmuna kalbo de du thu te soin anu chu har chuak thwaya akianga om turin angen buk alungai na te chu anu kya nga chuan shitha in anu engma shalo chu a bepa reng thawa reitok fanga omnu chuan anu hne na chuan alo kal lewa tur thu soin har sa tak chuan a chwa sana a chwa rwala anu kut chang ron che ero a mu man talaw ona jang je lo om chuan enge an ti lo zo thwain jaw meng ngoi lutuk chu shwai har du na anei thu a shila jaw meng ro in ama anga po har alati dewa wangin pona in betur sumin kongkalam panin anin sui ngal nutling pahni an to te chuan jaw meng chung chang an lo sheve ni ngei tur ani a chan chin chu zoilem lo tak hian anin shil du na jaw meng chuan nuam lo ti kher mai jang je chu in sum zo lovin chu mi te pahni chu va panin ava hau dun ze ka an ni la nutling fe ni in an lo hlau si lo jaw meng chu ron in rol vatin jang je chu a put sang thei sha ma jang je chuan jaw meng din mun chu she thiam takin tu main an mu sit a phal don lo thu a shil jaw meng ro in chu wanga angai dam a be se yam ni ti in lo zot ve thunga jang je chuan a ho shan lo jaw meng ngoi lutuk chu shwai du na anei thu a shil le a nyal man ma ho chuan a pot kal zui dor Sport Institution ground ron langin jang je chuan jaw meng chu ti phur tum tak chuan thathau takin a bedeu renga jaw meng ro alangwai hle graduation ceremony ya atel ve theilo wangin alung oi lo ti a sha thu soin chumi aya chuan cocktail party a siam sak mai tur thu shilin a thian te po a so manga thla te po an la ho theyanga a ti a jaw meng ro in a thil phalna a chuan lom veu ma se thok lak na hun amamo thu in lo chang thwaya jang je chuan a du thu samsung song ti puitlen saka du thu lo soin jang meng tho hak chunga amek ta ga chuan o le boss alo ti ve thei ta sha ma jang meng po jang je wang chuan anui ve le ta nge fencing room lama chuan kal le in jang je chuan an vai kwal vela jang meng chuan lo mel ve reng bok chulai hmuna chuan hun liam ta amia khan kirle thei ta se amma ani na thokha ala du angem ti ya zo chuan jaw meng chuan kha hunami thokha kirle ta po ni se ni ala du thu a soya a zo let ve chuan jang je chuan a chian lo thu soin jaw meng ron pan pa chuan ngai ven a du thu le a bel nu ani nge be sei thu shilin jaw meng chuan phok deuh tak hian lo mel chawa jang je an fo me tum chu alo in dang va thunga jang je chuan nuam lo ti tak chuan a man mo deuh thu le ngai to lo tur ati in thalaw wanga ati na zia te po soin a siam chadan tur shil turin angen tangota atan chuan engkim ati thei thu a shil bok jaw meng chuan a thiam lo ani lo thu le tiswal tu zok chu ama ani a dem tur po ama tho thil thleng te po ati swal shimna a apum thu soin jang je ero in thil tiswal lo berani thu lo soin akianga oma en kola veng him tur le engma tor tir to lo tur ra hun rem chang adil le a jaw meng chuan a thu soi chu shilo derin khwa atlai to thu le ho mai adu to thu chu alo soya jang je chuan ni chu ni tin atla a atuka angai te bokin achhuak le mai chen tia lo soin jaw meng ro chuan ata na voi khat ni atlak to ero chuan a chwa le to ngai don lo thu le a khovel chu thim mai ma ba ka ni thu chu alo soi ve thung jang je chuan jaw yan jaw chung chang ani ti she thiam thwain engkim a shat vek thu le a she na te a tur na te le a be na zong zong te chu tu laka ma a thup thei lo thu le vo ina alungai em na chan po engkim a hlo wang ni lawa engkim hlo tir tu chu ata na mi hlu takani wang so ka ni thu soin jaw meng chu angoi renga
jang je chuan adara wanin anat na te chu zoi zoin ama chuan ati dam tur thu shil ma se Zhao chuan tu tan ma mangai na nei to lo tur ra a thin lung mangai na switch a off to thu chu a shila a kal san zui jang je chuan ati nun sakle tur thu le anun chu ni eng ang maya moya a sem sakle tur thu shilin a au zui sham bok Zhao an ina thlen chuan ya na mu mai lawa lunghai taka inchung lampan chawin yan chuan a room atangin Zhao lo ho chu mu ve bokin man mo takin kongka lam chu apana ma se kongka a hong tore ro ama adal tu lian taka omle si Zhao po yan room kongka zona chuan run dingin kongka churun thon tum ve ma se ani po dal tu tam taka neya a hong thei thlot law a room panin zoi takin a phei zuya yan chuan a room kongka chu hongin Zhao a room a alu thleng chuan a mel zui wang atuk lama chuan children welfare center lama kalin gate bula chuan ading deuh renga gatekeeper chuan run panin mamu anayem ti te aron zota a mu fauti shazuin Zhao ro in news lama a chan chin lar tawak ne nuam lawa ti le thunga tian kong ta na athil pek tur ken sak chulo pek sak mai turin ange na gatekeeper chuan hun anei tho chuan ama pek chu a thaber zo kang lo ti in Zhao chuan ti tur anei thu soin pek po pelo chuan a in her zuya gatekeeper po alut vele mai akal son thui ma deuh chuan abula karon dingin madam lin kha aron lang hlola Zhao chu hlim tak aron bia in engwanga lu lo nge ani ti te aron zot Zhao chuan tian kong tan na athil ken sakte chu shilin madam lin tan po thon thu za sak tura ati kha a pe fel to thu shilin a pe zuya ama pon a pek theireng thu soin tian kong po a hlim tur thu lo shilma se Zhao chuan zam mel tak hian amita po en changam lawin no pang ma chon tur ra a hwai sen tok lo thu chu a soya atan en ton tlak tak ani lawa wanga alu thei lo thu nen madam lin chuan Zhao chu en wangin tian kong chu apek sak tur thu a shila chumi aya thingpui inpui ve tur so min chung lama an lu zui ta thawa madam lin room lama chuan thingpui inin madam lin chuan chan chin lo shat ve thu le atan chuan hun har sa takani angti soin ma se ala no panga chinfel dan tur a shem e mangti in alo hnem ve a Zhao chuan lung che tak hian internet le news pakhat ma a cher ngam to lo thu le a phone tak ngal po a on ngam lo thu soin thil ni na taka changin biruk san ringot ani ti shema se inge ati le chuanang ti a sha lo thu chu alo soi ve boka madam lin chuan en wangin a thil ton chu alana sa tok lo ti thu a soya ti hia shil zom le in ano pan ve de ulai huna khan sleeping pills bur khata eya aban je ka zai boka ma se thi na laka chang chuan ala him ta tho chu ta thi na le nun na inkara chuan thil shat fia tur tam taka om tho shilin kan la dam chok chok chung chu be sei tur la oma thi na kan thlani ro chuan be sei le to tur chuang pakhat ma om to lo ti shilin Zhao chuan she thiam nge se ti in ngun takin a mel pa bok ama ngai na a du tu dik tak te chuan a thin lung chung ril bera ama tak tak chu mu in ing ang news po chuak ma se an ril ru an ti ngin a rin lo thu le ama du lo tu te tho bakin thu thang a chuak ke mo chuak lo we mo an la du lo reng don thu soin min mangai tu tan kan nung tur ni lo fem ni ti in a shil fia zuya Zhao po chu mi tui luang zoi zoin alo nui saka madam lin chuan no pangte thon thu shil le tura adu thu shil le in Zhao chuan in thlashung takin a ming chhiat na te chuan a hmong alo hlau ma se madam lin ro in chu tiang chuan angai lo nula fel takani ti a sha thu a shil ve tlata she omna emo lungai na emo engpo ator chuan chulai munakal chin tura chala in a in angle a chung te angangai tura adu thu po chu a shil zui Zhao lom lu tuk po lo cha nui sakin madam lin chuan akwa zui wangwang
Zhao Ming po chau taka anin lama ho zuin sister hua chuan alo chhawn vata madam lin thu soi kha ngai twa zui wangwangin sister hua ne na chuan noodle sem sak turin ange na sister hua chuan phur takin chaukalam chu apan ngal Zhao Ming chu aruma chawin a luggage phorin a thom hno le a bung ruma mo tur te chu siam mul molin a insiam zo chuan ngoi renga room chu en kwalin a chhuak zuia sister hua chu chaukalama alo la buai hle Zhao Ming thom po alo shi hau law Zhao Ming chuan anin chung chu thlek kwa le wangwangin kho har mel tak hian en hloma chuta sofa hnunga chuan a chhuah thu a shilna le ngai to angai ni lo thu a zia na chu da in ngoi rengin in chu a chhuah san zui Shanghai company lamron langin yan chu office a boy takin na a thok le meka rewak lawa in lama changa kol dongin sister hua chuan Zhao Ming chung chang chu aron shila rang takin a tho chuak zui bok in lama chuan let vatin Zhao Ming chu chen sha tur om lawin akal bo fel der to a Zhao Guang ron lut po chuan a Mizo lo thu yan chu ron shilin yan chuan a thian te le a tho pui ba ka Dr. Zhao thlenga bevek tur a shilin Zhao Ming chu mu nge ya tuma a ngai twa tak zet sister hua chu in lama om tur a shilin Zhao Guang ne na chuan in chen shanga chen chin thar a nei chuan shil tur a ti in man mo takin in an chwa san zui ngal bok yan chu jang je om na mun bar pakhata vakalin engwanga a phone chang lo nge ani te le Zhao Ming nen anin mu empty chu awazota jang je la chuan alo chang thadu vak law a manila ma anin mu thu chu lo shil shamin yan chuan enge soiti te azot le a thil shil le ama Zhao Yan Zhao chu in som na nei lo thu alo shil mak thung sheta po ni se ti shom phale na na mangdo nem ni ti ten lo zot boka yan chuan thin rim in sum tak hian Zhao Ming in a chwa san thu chu a shil ta sham jang che po ading ve ta hluai eng thil nge a chunga a ti ti zotin a buai ve ta hle a ma se an pa ni in bek na chuan kong rawa su lem lo hle thung Zhao Ming po ron lang le in long mangin Ant Island lama khwalzin angin a local dai chu alo ni a borak thar hi patum ni om takani broadcasting company lama po Dr. Zhao chu kalin kerjen chu pon lama kau chhuakin Zhao Ming chan chen shat anei tu empty te azota angai twa hle a thil a thlak takalo ti mai a hlawani kerjen chuan la sha lo thu le ngai to om ani lawang ti a hnemin har sat na ato zo zai nen borak dang hip tu ra aberu ri ani arin thu chu asoya asha thiam vele alo kir le mai arin thu te soyin Dr. Zhao chu alo shil fia ve boka chuta Dr. Zhao chuan she chuak thut ni om tak hian phur taka damdo in lamin thokle to tura an kau thu soyin kerjen po chuan alo phur pui kher mai akwa chuk chuka ma se an din mun she chuak le thutin lai setin anin thla zui Zhao Ming po a umna island a chuan zon nei ti sha tak hian akal kwala rei tak akal kwal nu chuan a zon tak restaurant chu a muta toipui kambul loka hi alo ni nge a an kong kabula chuan chukla in dor nei to ni om tak me chela upawak lo chuan lo chhonin enge adu ti te azota Zhao Ming in uncle fang chung changa zo chuan makti mel tak hian afanu emni ti lo zotin toipui lama sangamana akal ri thu te lo shilin Zhao Ming chuan yan te chung ko ta na a tho lai ya chung kwa anga anom chin thu te soyin chunu po chuan Zhao Ming chu mel wangwangin Zhao Ming ni empty in a zo ta hlol Zhao Ming chu lo bu de ngat ngatin dor nei tu chu a phul ta hluta ge chu hon sakin uncle fangan a chan chen soina sa chin thu soyin dor lama chuan a shwai lu thwai thwaya ei tur te siam saka tum thu soyin Zhao Ming chuan in ti boy lo turin ti ma se dor nei tu chuan a du sak ve tlat to thunga dokan pakhata chuti rin an pya loka no pangchu afanu hanjing ani thule mikhwal abyak tamwak lo thu shilin ama chu a li ti ya kauturin a shila Zhao Ming po chuan nuswal takani lo ti sha in baka ama aya a upat vak lo tur thu te soyin sister a li ti ya akau mai tur thu chu asoya a li po chu nui hak hakin chaukalama chuan kal son ta ngal
Ali kalnu chuan Zhao chuan hansing chutna lama chuan va phein ava bezuya naupang fel le polai takalo ni reuh bok nen anin kom thei ta phian Ali ron lan le ta ka chuan noodles ron siam sak ei tur chuan a chutna sa lam chu apan pheya athil siam sak chu a noodles ei towa tuya ti ber thu te soin Zhao chuan na fak ve ta hluta do ta soi mel lo viau bok Ali chuan engchen nge a don ti te zotin Zhao chuan ala chian vak lo thu a soya ve reng tur ti in uncle feng chu ama chawa khosa le chong tam lo taka ni thu te a ve chuan a hlim tur zia te shilin uncle feng chu dor nei nu chuan a fak le a pui chin dan te soin mi tha taka ni thu te ma se pa chong tam lo taka ni bok nen engkim chu a ze vek mai zela chu sheoma ti thu te chu a soi zuya alandana uncle fang laka aril ruput mang chu alang ruak bok Zhao chuan chong tam lo hle ma se miswal ani lo thu te chong kam kher lawa thil ti a anin lung rol phot chuan thil danga ngai lo thu te shilin Ali po chu alim ve le ta dewa naupang zokin chu tiang lam te a zirtir thei to zo kania ti in bialpa nei tu em ti a zo zuya Zhao chuan a thil ei lai chol datin alu a thing ringota Ali chuan in hauna an nei a ring thiam ve mai anu de uloka uncle fang po ron thengin Zhao ron mu chuan alom hle a engtia chulai mun dai ron ka nge ti so tin Zhao in chan har sa ati ti a mu sui wata engma soi ngai lo thu shil le thwain Ali ne na chuan har sat na enge mutak ato ka ni ti le a chan pui ma sak tur thu shilin chulai muna chuan thamang taka chol tir turin ati suya Ali po chuan lo sha thiam hle Zhao chuan uncle fang hne na chuan lom thu lo soin uncle fang ero in mishang ang maya polai lo turin alo ti ve thunga hanjing chuan Zhao chu atuk lama bishakal puya alo som ve bok Zhao po chu no pangai na taka ni bok nen alo pom thiam khop mai Zhao chu uncle fang chuan a in lama a shwai ho zui ta bok Uncle Fang in an thlen chuan Uncle Fang chuan a chung te ingin an ti te zotin anu chu adin munala ngai thu le sister hwa le Zhao Guang te po an cha thu chu a soi ve maya Uncle Fang an ya nan heta alokal ti asha empty a zo chuan Zhao chuan chana she mel le ma se pa ngai takhian a sha lo thu le she lo tu ra du ri thu chu a soi boka Uncle Fang po chuan engdin huna tak nge adin ti shat pui lo ma se a thei to pa chan pui in hwa ma a chung te chuan an ngai to viau lawang mo ti ya zo na po message a nu chha thu chu a shil ve thap Uncle Fang chuan Zhao chungai to mel tak hian thil chalo thlenga omem ni ti in a zota a hlim vak lo thu le chulai hmuna chuan a that deuh thleng om tuma kal ani thu shilin Uncle Fang po chuan zo lui du to lovin a that ma chu ho lo turin a ti a room tur te a ko mu a Zhao om ve tur chuan a ti hlim hle ni in a lang Zhao po chuan kalna tur dang anei lo tak zet thu shilin alaka chuan lom thu a soi mol mola Uncle Fang ero in chol hadam tur a hlim taka shilin atuk lama in bile turin a chwa san ta thung yan te in lama po yan chu a office lama tuk verbula dingin chen chin angai chang renga a kongka churon in kik zuin Zhao Guang alo ne Zhao chang chin chu a chan te le a thopui te laka changpon engma sha tur a mu lo thu chu a ron thlena yan chuan zon mu a du lawa wanga a kong engkim a thup ti sha thiamin Zhao Guang chuan Uncle Fang a bichin do nim ni ti in a zota ma se ya ne ro chuan ti boy du lo thu shilin a ril ro ha mai mai a lo hlau thunga Zhao Guang chuan kong dang an dap zel tur thu soin a chwa sana ya ne ro adin na nga ya bok let le in ngoi rengin ading zui le a Zhao chu a ngai to tak zet ti chu a lang reng bok And Island lama Uncle Fang ina po Uncle Fang chu zan tlai tak thleng na thokin Zhao po in chung lama changin aron chuk ve le hlol amut na chin ani lo wangin amu hil thei lo em ni ti in zo thwaya Zhao chu Uncle Fang ma chu thla in zan tlai to tak thleng na a thok bok nen
puya du thu chu alo soi ve thung an kal fang chuan thatak chuan thil thleng chu azot le a Zhao po chuan shil mai a thazo ka sha in anun man me ka a chau wanga chulai mun panani thu chu a soya yan wange nalam ti in an kal fang chuan lo zo thwai bok Zhao chuan nalama har sat na anei thu le yan wang po ani tho thu soyin khoi muna po kal se mi in an enjoy reng ni ya ashat wanga kalbauri mai thlang ani thu chu pe hel deuh tak chuan a soya an kal fang chuan yan chuan angai twa le yang che tia lo soi ve bokin Zhao ero in a ring lem lo thung an kal fang chuan Zhao chung ko laka changa akal shando na an pani chung chang angai twa zia te soi chhuakin Zhao chuan eng ang po in a chunga khosama se yan chu adem lo thu chu alo soi ve sha ma an kal fang po chuan a hwat wanga ni lo thu shilin thil thleng te chu kaltir mai ala har sat wang le hun alama mo thu te ama po chu hun in petura shilin eng po thleng se akir le ala ngai don tho thu chu a shil ve boka Zhao po chuan lo pom pui ve hle Zhao chu a omna hmuna chuan nuam ti ve to in zing lama chuan han zing te nen chuan tuipui kama anin fiama naupang bulatal nuam ti em ani boka a borak hi po adang ta deu restaurant atangin an kal fang po chuan lim takalo enin thla alo lak sak ve boka yan te in lama po zan khwa in Zhao ruma chuan mu in Zhao kwang chuan aron ti hara Zhao a mu to thu a soi chuan a tho rang viau a omna a zo zui ngal an kal fang ne na om thu le ngai to lo tura aron shil thu te soin a hlimin nuama ti thu te a soya ti boi lo turin a duri ani yan po in a omna taka sha tak nuwa chuan a thla amwang ta dewa Zhao kwang ne na chuan Dr. Yi bungra vel chu pek turin ati a chwa san zui Children Welfare Center lama po naupang ho chu parka infiam hlomin tean kong ron lang ve bokin midang bula infiam lo chuan asira lem ziakin alo boy le a madam lin chuan vat na in enge zia te azot tean kong chuan Zhao in alem zia chu moi ti chin thu le atana athon tu shil chin ami zo te le sazulemani thu so yin Zhao chu pe ka du thu te rei tak alo kal ngai to lo thu te le thon thu pu a shil to lo na chan chu ama wangi muti in a boy ve le a madam lin chuan chu tiang ani lo thu lo nem vatin a hnalama an boya a man ve le alo tlo le mayang che u ti in tian kong pu a hlim le ta dewa alo kal ve le a pek tur milem asiam don thu chu alo soi ve bok madam lin po in no pang ho in fiam chu en kwalin a mitha a ya na ron lang zwa ya Shanghai company lama po Jiang Je chu yana office a thin rim takaron lutin Zhao chu an mu to le to lo thu chu aron zo zui yan chuan ngai ven lo mel tak hian lo chang ho lam thei le a Jiang Je chu a thin rim kher mai thung Zhao ngai to me lo anga a om chu a ho le a ni tam taka chen chen sha tur om lo wa a om nuwa po thlomang taka ala om te chu thin rim taka vinin police chil mai chu atum zuya yan chuan thin rim takin arun dang ve thung Zhao chu khotla nga ming chhian na nei lai ani a abo le zel ti an sha chuan Shanghai thlenga a ngong thei thu so yin me ala khon war tui le bel lo turin okisang takin lo shil ve boka Jiang Je chuan Shanghai chawangai twa ti thu shilin Zhao chunga engpo thleng se amo phur tu ni thu shilin kongkalam chu apan suya King yan ron lu tur nen in tok zuyin anem son zui dor bok King yan po thin rim hle ma se ain sum le vat thung yan su media hawin Zhao chung changa an kom du thu shilin yan ero in chuan lam siam sak turin alo shila King yan po in a chwa san zui ve le mai yan ero angai to na akal thui khop mai Zhao chu an island lama ali restaurant a chuan customer an tam bok nen a thei ang puin nuama ti ve phiana ali po alom khop mai Nanio Broadcasting Company lama po ji tong chuan shooting ne yin a thei ang tok chuan a ti chho ve a
mà xe kêu trên chuan du ain a warma ma chinin alo muthung shooting an zo ero chuan a ti that thei zok nan fakin a fui sau sau thunga ji tong po chuan lo dong song thave hle in an ho tu te lam lo kal chu alo be tha thei hle boka midang an ho vek nu chuan jang je chu aron lang hlol ji tong in jang je mu chuan makati in a hlim viau bok Jang je nen chuan in be su yin a tir lama a nalam te chu soipui ve zo ma se re lo te ya jaw meng chan chin a sha le sha lo so tin ni re vak lo chung a bo to thu a so ya ji tong chuan makalo ti hle a mu na nun ber chu graduation ceremony chau kha ani bok nen jang je chuan shat bel a nei thei lo midang zo le mai tum chuan ji tong chuan Children Welfare Center lam chu a soiri ta thunga no pangkom ngei taka nei awanga a kalfo chin thu te jang je chuan lo ngai ven hle in an nan che sa dil zu ya ji tong chuan jang je nai na rem changa nga in na a zo to tho bok nen kal du na ruta jang je pon alo nyal bik law Jang je po Madam Lin office lama chuan aron lang nol Jaw meng chan chin chu a zo zoi thwaya Madam Lin chuan lo chu pho tura shilin chut khom na lama phein an chu dun zui Jang je chuan tun na ya jaw meng in chulai mun chu atlo le tlo lo a zo ta Madam Lin chuan ni re vak lo liam ta chuan atlo ngei thu le ten kong ta na thil pe ka nei thu te shilin jaw meng chan chin chu alo zot ve bok Jang je chuan jaw meng chin shat lo a bodan te chu shil ve in Madam Lin chu amang ang hle a police lama te an report tem ti zo tin jang je ero in aril ro ha lwa ta wanga midang kya nga omdu lawa kalbauri lokani arin thu te shilin Madam Lin chuan thil a thak tak ati pala hlau hle a Jang je chuan a business card chu pe in jaw meng chan chin a shia ni chuan shil she thwai turin angen zuya Madam Lin pon lungai lo tur ti in a chen chen shat a nei phot chuan a biak po ngal tur thu alo shil ve nuwa a chwa san zui ngale ji tong po no pang le khazir na room lama wakalin an lo boi tlang ve hle a mi thno pang pakhat ne na chuan tian kong chu tu ber nge a zo zui tian kong chu alo ko hu ve thwaya ama te do kan shanga lo chu in mi le malo ziak mul mula ji tong chuan panin alem zia chu enin a fak saka ma se tian kong chuan alo ngai ven du hau law ji tong chuan jaw meng chan nu ni thu le a chan chin po tam taka shil chin thu so yin lem zia a thiam zia te po a soida na shila tian pong po chuan jaw meng chan nu ni chuan a ngai thu le mutura kal tura adu thu alo shil the ngem ti zo tin ji tong chuan nuam lo ti tak hian nalama a boi thu le a boi lo ve le alo tlo tur thu a shila tian kong chuan lo oi hau law jaw meng chu mun hla taka kal thu le Fairy tale show a po ain lan ngai to lo thu so yin jaw meng aya chuan sister tong ton lan to thu te sister tong tong chu adu lo thu le jaw meng chau adu thu so yin a chap zui ta mai ji tong chuan thlem watin engwanga jaw meng chu mudu nge ani ti so tin alo shil sak thei thu chu a shila tian kong chuan alem zia te chu a pek du thu lo so yin ji tong chuan pek sakalo in huam hle tian kong chuan ji tong chu pe su yin fairy tale shita a thon thu siar ngai thlale tura an lo nga reng thu te shil sak turin angen zui bok ji tong get lama a chwa thlak chuan jang je chu a motor bula alo ding reng to a ji tong hne na chuan a ti boya wanga thupa te lo cho yin jaw meng zon ala ngai le boka wangin in lama a thla thei lo tur thu chu a shila ji tong chuan thattakin lo chang ma se jang je tan liam nu chuan akuta aken na tian kong lem ziak ho chu thin rim takin a hum khor ngal vek thung Uncle Fang le jaw meng te poron lang le in Uncle Fang a ina chuan anin kom du na Uncle Fang chuan a boxin zir chan chu shilin ano pan la ya an khwa in lian le hlui tak a sang tia an soi chin thom thatak tak om chin na an lut ngaman om chuan an zinga thu ber le khwa point a thu soyan som tur thu an soi thu le tu ma an lut ngam chuang lawa ma se boxing zir na le khabu a mu a changa zira lu tum ta ani thu te soin a inzir thiam nuwa alu tak dan te ma se chu in lian le hlui to taka chuan thlashang ni lovin sazu tam tak zo kan lo om thu a mu chwa tak dan chu shilin an noi chu a zadun hle a
chuta hmu thei lo na chu min ti hlau tu ber ani thu shilin hwai sen taka ma chhonin a thin lung zawk chu a hlo om zawk ti a hmu chhuah ngei a rin thu shilin Zhaomeng po chuan a thu soi chungai twa zuin hrethiamin a inhria a engkim chu hwai sen taka pal tlanga lo om nia a sha tlati a in a thin lung chu a hlo om thei zawk ti sha chhuah tir a du te ma se a kyanga chuan lo om tir ri turin a ngen le sha ma Uncle Fang po nui hua hua in a du chen chen a om thei reng thu chu a lo shil ve bawk ama ero chu om bo ringot chu chatwa na tan thil fel na ani lo thu a shil boka Zhaomeng po chuan hrethiam taka lo nuin lom thu a shil zui Madam Lin ron langin a in chunga chuan te kwal sekin a phone chu banin zam tak chungin yan chu a kola yan an lo lak chuan a zam lutuk chu in thunun tum takin naupang ho ta na damdo in lamin an thil ti sakle an enkol na chuan lom thu a shila yan po chuan thataka lo dong songin Madam Lin chuan zanje ai poi turin a soma a lo rem ti ve bawk